tuna hian Bangladesh le Assam in rina laya kan oma so lampang so Bangladesh ania helai kan ra na lahi Assam ania India le Bangladesh hian in border chu Bangladesh border chu nai te a kan hu thei ni aro pui hle mai ti hian in vai ho hin du huna India hian an lut thei ni ti kha hriat tu nia tui hleu thiam deuh tan phei chuan ol sam te in minute nga leka India raman lut ngal thei ni chu wang chuan ania helai Karingan sa hian vai thahnem tak kan kol ni khati zong khalo ni phot mai sela